kumsang ni som pasari march ni som ni panga injin ni khan mi pakhatin 911 va bia in mi a tha thu ba soya a tho atlai nia in soin engma a sha to lo thu a shil boka a hnuwa police ten an chui zel na chu case rap thak tak ni in voina chuan Randy Harmon Jr. case kan clear ho le don ani ole tun tu ma chuan West Palm Beach lam hoi ve lok te ang he West Palm Beach hi Florida omni in achunga mi cheng te po mi noi khatle sing ni borvel an ni a atira chuan Lakewood County ti mingpo in a hmun hi anuamin akal to te chuan anom zia an soi cham chi a chulai hmuna chuan beach mai ni lovin a khu chunga po midla tak tak mu tor tam hle boka Norton Art Museum a European le American artist na thiam taka anlim zia chu mu theina omnuala ani lo vek po in Palm Beach zuwa ramsa chi sang sang zanga somnga zet munam ti taka thlir tor a omba ka poisa nei diu tan phei chuan Tommy Hilfiger te po a fan thei bok ama iro chu chung thil te chu kan va hoi chan ni lo ma se helai mun hi kan case en ho tor bullo in chan na wang ani ber Randy Allen Harmon Jr. chu December ni somni pariat kumsang kha zakwa somkwa pahnia Lesville Pennsylvania alo piangin anu hi Kathy Adams le apa Randy Harmon Sr. ati ani a apa chanchin po hi soife thamni in afapa angbokin ama po hi achemak theile a tin Lesville khwa hi khote ve takni in mi zali ve lek an chenga Randy a hian u me chhia in an pahni chuan annu ke thi chuan ama chawina enkol ani bera anpa ero annuna hmu tora omme ulo achangin phone manga ron bevele zok thinin chuta chuan aron tlo theilo chan chuan lama siam zela annu ke thi chu bara thokin zu cho pol tua changa ma se chu chau chuan an chung kwa achom zolo awangin na pathum lai atho angai chang omboka a hna vel wangle anil lo nei tu ti awangin voisari ngot mai anin son kwal pha a heti lai hian Randy chu no pangpangai ve tak ani a ama iro chu anu chuan tho at a chin tho soifowin zanlaya te thowin thilmak tak tak ti aching hle a ma se a harle hnuwa ero a thil ti chu engma she to ngai lo ani high school akalai chuan Randy chuan thian anga in azirlai puite zinga po lom a hlo hle a chunga thian te zinga chuan pakhat kom ngei deu bik nein Jordan Prestoni ani a an kumpo a inral baka ani hian naw me chha nei bokin broki ani a Randy le u chu zui thinin anin kom ngei hle thin Randy chu Jordaniti ina leng fovin kartin cho awa e thin nge a anin kom ngei le anin nel tlan em awang hian Randy chuan a u naw nu ang hiala inin Jordaniti u naw po in an u naw pa angin an enve boka ti chuan kumsang ni som pakhata Randy chu high school a graduate ve ta hlawa an chung ko zinga college kalma sabera tangin kumni chung chu Mansfield University a criminal justice jurin chumi pa chuan hnate naw thok bokin correctional jail a thok thin ama iro chu amma hun a eng hle emoti lain damdoya ein nam hnoi tran ta tlat mai zu in lama la abang chuang lo ni tin deuh thomain atikopta a ma se August thla kumsang ni som pathuma adam doi kol lai chu thunei tu telamin man sakin anna atangin an ban ngal boka annu lokara zurui chunga kar akhal awangin an man boka heiwang hian a license po anti top sak nge ani Randy a chuan college chu bansanin an chung ko ezonna lungherna athok chhun zom le a license anti top sakta ko wangin state issue ID mangin bara nitin ama a vakalin zu in tluk mai zela chutiang chuan thlaria chung omin mei tha kumsang ni som pali alo thlen chuan a u naw nu chuan pasal aneya ani po vakal ve in anju chhop chu awarui le ngika a chung te chuan kar khal chu remti sak to lo ma se ama jok atran tlat awangin an khaltir le tange a ama iro chu rei ala tlan lautia street light asuta pop mai police in man le in kum khat chunga roi chunga motor akhal voi ni na ani awangin
thakhat chung jail tang tura ti anita a jail a omlai chuan apa chu TV a hmuwa kum tam tak mu to lo ani awangin TV a aron lang tanol mai chu mak ati hlea ma se Randy pa chu twal tha thu boya man alo ni ring mai abial nu gel mono hani chu ahna a in lan lo awangin a thopuite a ina anwakal chu chhuata thi hnuangin alo de ring maya geli chu a chala takka ni in akap tu chu rang taka chui chhuani in tudang ni lovin hunrei taka changa abial pa lo ni to Randy Herman Senior alo ni a tuala tha hnu chuan Alabama lam apan wata chuta chuan kum khadon omin April tha kumsang ni som panga khan a chene ina inti hluma chhar anita ani Randy Jr. a thian thatak Jordani chuan Florida a pem atum thu ron shilin abula chengve turin Randy ale anaw chu asoma Randy po in ngai to in anun bulchan that adu hlea chumi atan chuan Florida a pem chu akong ma saber ni in asheta a na te thokin poisa in tuak le a in tuak nga tok to tia kumsang ni som paro kumlai holvel chuan brokinen in thorwalin Florida a West Palm Beach a omek Jordani chu anzuk fin ve tange nge a thil lo thleng le tura kan lu thok ma in broki chanchin tlema zong hantar lang le lokila brok chantol Preston hi kumsang khazakwa samkwa panga September ni khata John Preston ale Nancy Slabiki ti inkar alo piangin Sarah Pennsylvania a Salianin Randy kalna high school a kumsang ni som pathum khan a graduate ve a chumi hnuwa Florida State College a bachelor chunzomin business management degree a muhiala ngai zong te nein a ming chu Brian Brown ani a anuna a mangai ber ni in hunrei tak chung anin ngai zong to nge nge broki chuan a thil tumde chu ti hlotlin ngei tumin a theitu pa chho thin engthil mai po taimak na le tumru na nen chuan ti hlotlin theilo omlawin a ring nge tlat thin ani ti chuan Randy ale au naw nu in an ron fin hnu chuan Randy chuan na thapa ngai tak anei theilawa marketing lam ni in necktie le suit in belin an thara chuan in toy tharna aneya Pennsylvania lama achungte puin an lompuin a theidop chwa turin an fui zela ama iro chu thalilek ala thoktia a hna atangin abang le tadai mai a chanpo lo chungchanga anmu mal lawanga apua thaing moza chung chu hna ni lovin in lama a om hadam tawangwanga aril ro ti fim amamo thu soin anun ahman le zel dan tur ngai to nan ahmang ani ber apa athi khan ahmingin dollar sing ni sanga zet aloda a ama iro chu sum tam tham tak anei ta ka wang chuan anun chu thataka mantum talavin nomsik bolnan ahmang le tatlat mai zantin maya party na atikalin arui wak waka atuka thaulovin nilengin amule mai zel boka chutiang chuan kartlwana hun mangin zan khata zumanatan dollar zahni zel ahman thina wangin hunrei lo ti chhongin apa poisa hnu chhia po chu mangzo le in atlaran le ta der mai broki belpa chuan New York a na thatak mu in chuta chuan chengdun torin broki chu asoma broki po chuan lorem ti ve watin New York a khopakhat Buffalo antia anom dun ta a mase anin son thut awangin akar le athomno engemaw zata theihngila ti chuan ro hmana siamin kartopa chung abong rwala tur chuan Florida a kalle atumta ani March ni somni pathum ni im broki chu Florida lampan chuan avakal le tange nge a u Jordani chu awabi masa a mase ani chu abial pa motorin Colorado a alo zenda si mase chu chuan ti hnwal so chang lovin avakal luya a thiante mangtha shim shim chu adua awa thlen chuan Randy chuan nei amang hi alo nei to lo anun angwain depression alo nei na sa hlea broki ron kalma kar ni malama khan Randy chuan in sem thatumin chan alana sa hlea zute ngin na ti po azong ve a ama iro chu broki aron thlen le cha chuan anun dan ngai te boka alet le tatlat mai thil om dan vel anin shil hnu chuan mozai angel ta a atuka chuan ma taka thovin an pani chuan zu le eitur chi sang sang lam turin an chuaka bicha te kalin broki chuan Randy chu ti hlim atum char chara alan dan mai atang chuan
thil engkim chu akal tluang hle a ama iro chu chumi zan chu azan man to ber tur ani ti broki chon a she ho lo anzu leite chu inin an hlim dun hle mai an holam chuan rendia chuan zu dora zubur case ni aleile a broki chuan a khonga ema wangin tun chau hi ti in zuman chu atum saka broki chuan thate te ya in thlaliama a thiante amang tha hnuwa abung ruwa chu la a kalsan mai chu atum dan ani a amai ro chu atum danin thil chu akal ta haulo a ling thok mai an ina chuan zanda ruk le achen vela thlengin zu chu an in chhun zom zela ma se broki chuan a thian dang te chu wabia in rendia ruilu tuk chu achengi omtial tial ti awashila chumi zan chuan rendia chuan broki chu a hmelma angmaya enin tong borbor pa in thil te chu apal nok nok maya an thian pakhat kaila chu chuti lai chuan brokin en in bia in a hnuwa kaila chu anjinga telve tur chuan awakal ve tange nge a thleng chep to tia broki chuan vateksin rendia mi zia chuan ati thinrim thole a thadu mai dona a in sha dawanga ron kalwa turin a shilta a ti chuan kaila chuan broki hnena chumi zan chu a omna a arya thei tho shilin a thom hno ti chu la a an kal thei ngal tho broki chu a shil le a awa thlen chuan rendia chu namen lavin alo ruya zu nawa thli in a in tluk tluk reng boka a topa phe chuan anawa po thli to lavin abur chop chuan atlak to borbor mai reilo te hnuwa chuan akal bo ta daya chumi hlan chuan broki chu a bedroom a vakalin a thom hno wala ka tuma ma se a thom hno da na bom an hong che chu rendu chu ruak ngal nga thian alo ding kur mai broki hmuya chuan a ko jong chang chu wada in thom nei lo turin ati ngala chu vele broki chu chewakin kaila bula chuan atlan wata an pahnih chuan an chhuah san ta ngal ani ti chuan kaila ina riakin tuiti takin broki po amua zinga lo ni chuan broki chuan in lama valet le a thom hnom chhunte alak nuwa tuk thwan ei tura kaila wazom le tur chuan in ro mana ti chuan rendia tinena an in lam chu wapanin awa thlen chuan rendia chu alo la rui dewa aruma tanga tho chhuakin broki chhuak tur cha chu awananga broki chuan tuk thwan ei puya somzuya ma se rendia chuan chhuak theidin muna adin lo tho shilin arum lama alut le a amu hi le don che atia broki chu ti sat pek angai thu a hri chhuaka chu ti shat chu an thian pakhat zu arui laya motorin a sotlum tak an sha rengna an nge ti chuan broki chu wateksin ron lam le zok torin ashila broki chuan kaila nen tuk thwan an ei zo hnuwa rendia ti shat soi chu walam torin awakal le a awa thlen chuan rendia chu khuma lo la bukin broki lo thleng a hmu chuan ti sat omna lam alo koka broki chuan ti sat chu ala a rendia soidanin athil she atnun ber chu brokin amang thapa a akwale a chhuapa a room kongka a khar hnuwa amu hille che chu ani ama iro chu a han harle me chuan rendia chuan akuta ramwa chem thisen kai hnuang muin a han kun le chu akebula broki ani ti po sha theido lo khopin a hmaile a omvel alo thler na sa in alo thi hnuak maya rendia chuan voisom ni panga chuang zet a hmaile apuma alo vit alo ni reng mai an chen omde chuan police kovin me chete thom an sha thu an shila a har fim tak tak nuwa rendia chuan an omna atanga park hlalote a kalin 911 avabia a mi a tha tho shilin reilote a police ron thlengin an mana thu zo fiatan an shwai zuya darkar kha chungzet an zot nge ani an thil zo fi lai chuan rendia chu a chap char chara thil thleng chu soi hlei thelawin a soi chuna atum lo dewa that ani tho soin a tho at laya thil thleng vek ani awangin a tha lai engma sha to lo tho soita a ni reilo de chongin rendia chu kota inlan turati ani a aloyar chuan rendia chuan twal tha du na chan tur ani lawa soin a hun kal to a tharum thona ani lo tho soya twal tha na a thlen chan ber chu adam lo na wang ni chalin a tho at laya thil thleng vek ani tho in hum atuma anu po in atet laya a tho at fo tho a soina sa hlebok ama iro chu broki o jordani chuan tharia chung anom holaya
voi khat ma rendia thoat lai a hmulo thu a soi thunga chumai baka forensic psychiatrist pakhat Dr. Wetmayer sa chuan tho a chunga mi vi pop chu thil theilo hulhwal ni in a soi ve bok mi tha kumsang ni som pakwa a rendia chu ko chuan a chung thu rel sakin Brook Gentle Prestoni nun na rong taka alak saka wangin adam chung hun lungina hmang turin a chung thu rel anita a ma se rendia chuan a chung thu an rel sakna chu apum theilo miswala point ngai lovin thil engkim chu a thoat na apu zo veka ngai dam a phu zokin ain sheta zok nge ani Brook Gentle Prestoni chu mitam taknuna engmoi takni in mihlim le a thei to pa midang ta na mal som ani tum reng thin ani a achunga thil thleng ta hi ain me lovin alaina tom hle mai rendia ti angmi tan chuan khovel hi sheomna mai ani a hlimna zong thin ma se sheomna bakin a zui ve ngai lo ani